A hmasain kan Chairman te, kan zpm President Pu Lalliansawta te leh kan Minister, Cabinet hmeichhia kan neih chhun leh lungleina kan thlamuanpui, tin Saiha pawn inthlamuanpui Pi Lalrinpuii te, Kan Vice President leh hei kan GS te leh vawiina kan lawm luh thar mi duhawm tak tak te leh helaia zpm a ka lungrualpui te zawng zawng a hmasain chibai kan buk cheu a, Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a ni. Vawiinah hian hei kei hi zpm mla ah hian a lar lo pawl tak kha ka ni maithei a, chuvang chuan intheh lar ve deuh a ngai ni ka tia, hei kan President hi min hruai ve teh ka va tia, vawiinah hian min khawngaih a min rawn hruai ve hram hram a ni. Tichuan hei Choice of the People kan en a, ah ka lo la lan ve bar bar khi ka tia, khiti lai veilam sir te ah khian ka lang ve reng alawm le ka tia kan inhmu thar a, sanghnih 25 ah pawh ka lo awm ve reng khi ka tia, ih vawiinah hian tun tuma ka lo kal ah hian min hriat reng kha kan duh ve a, Saiha hi Siaha hi. Kan rawn kal khat ve ang reng a, amaherawhchu connection ka neihna hi han tarlan ve hmasain kan duh a ni. E, hei ka pa hi Pu Hrangvunga ARCS ah Corporation ah hian a thawk thin a. Saiha leh Lunglei a kawp lai hian tleirawl te kan ni a, vawi tam tak hi ka rawn hruai a ni. Tuipui ferry atang te, kual atang te hian Chu chu Saiha hi ka hriat dan a nia, kan lang a, a changin zan khat te kan riak a. Tichuan ih lehkha kan han zir zauh a, hna te kan han thawk a, rawngbawlna lamah kan han kal a. Tah chuan 2014 khan North East India Christian Council Youth Assembly an tihah khan hei ECM a kan thalai coordinator ni tain ka hria. Ellen Hlicha te nen ECM Vaipiah khian 2014 khan YA khawmpui kha kan rawn nei a. Keipawh Vaipi biakinah khian Sunday zingah Chairman ka ni nghe nghe a, Rev. Lalnunziran thu a sawi tiang chuan North East India Christian Council thalai pawlah khan Vice President ka nih laiin khilaiah khian khawmpui kan rawn nei tawh a. Tin 2015 khan New Siaha BCM biakinah khian Saiha East BLTKP inkhawmpuiin Speaker ah ka rawn kal tawh bawk a. Tichuan nikum hmasa lawk khan hei Upa Hrangsu te ho hian i rawn phei angai an ti a, engatinge ka tia biakin design tur kan ngah lutuk an ti a. Tunah hian hei Meisa tla biakin nizanah khan ka zuk en a, nu hovin rawra ten lo la chhu a, tuipui rawra chang tak tak kha te nu pahrang sua kan tlawh zawk a, Town Church biakin tuna an sak mek te kan thlir zung zung a, amaherawhchu tlangkawn erawh chu hun ka nei ta lo a, an ni hmalakna te pawh an lo sawi a, a lawmawm hle a. Tiang chuan Pathian rawngbawlna tur hian ka nun hi chu a kal deuh tawp a, amaherawh chu 2022 khan hei kan minister te ho hian Pathian rawng i bawl ve duh lawm ni min rawn ti a, tiang chuan ram rawngbawl a Pathian rawngbawl hi a tul tawh an ti a, min han ti a, amaherawh chu kan han Hnial nasa viau chungin tih ngaihna a awm ta lo a, tichuan hei kan President hian LMC eh Lunglei Municipal Council an rawn form khan zanah min ko a, e i ti ngai ta e a rawn ti a, tichuan ka hnialna chu kei ai than awm ang ka pu. Midang hi ruat zawk ro ka ti a, amaherawh chu nangmah kan duh chen ti ve miau sia, tichuan pension kan han ti ta a, thla thum vel neiin hun neiin kan han campaign ve a, Pathianin a tul a ti niang. Zoramah zpm te Pathianin ram rorelnaah a lalram din tur hian min duh ni tih hi keimah confirm na lian tak a awm a. Chutah chuan ka hmuh hi a thelh lovin ka hria a, Pathian hruaina in in hmaah vawiinah hian ka rawn ding thei a ni. Tichuan vawiinah hian kan tarlan leh duh chu Saiha ti hian kan rawn kal a, ka vawi khat kalna ania, tin party feh chhuahna ah hian ka kal tam hman lo a, hna hi a tam em em a, mla level ah pawh hian kan minister te tha ti chak tur hian thil tam tak an thawh loh leh an thawh tur leh an thawh mek tur te sorkar hmasa thil tih te en dik in meeting hi kan nei nasa em em a, mla hian eng nge maw in tih ve le in ti mai thei a. An buai ang tho hian kan buai ve reng tho a ni. Tah chuan eh ti hian hun kan rawn nei a, keimah ka chhinchhiah, keimah thil lang chiang em em chu hei heti laia zpm kalphung te leh in nihphung te, in hospitality te leh in hmalak mekna te kan han thlir hian kan hotute hmalakna hi a chhuah. Zoramah hian Pathian ram a din theihna tur hian theihtawp a chhuah a ni tih hi kan hriat thar atan kan hmu leh bawk a ni. A dawt leh chuan a tawp ber dawttu ah chuan i power ah kan intodelh lo tih te kan sawi a. Mahni chu department a kan inhotu pakhat chu ka va ti tih pui a. Tah chuan a nina min hrilh chu Mizoram hi power a intodelh chi kan ni thei a. Central dawr hian Kan Minister te hi kum 14 hnuah tuna kan Minister hi Central dawr leh hmasa ber a ni ka ti a, chutia lo ni maw ka ti mai a. Sikkim in Power Project 42 neih laiin keini chuan pahnih chauh kha kan lo nei a. Tunah hian tuna kan Vice President a sawi ang khan theihtawpin kan tang a, project lian tak tak, thahnem tak tak hi kan buaipui mek a ni. Siaha a kan bualpui ta zawng zawng kan sawm cheu a, he mihring ina hmangaihna kan neih hi chu a tlawm chin erawh chu a awm. Nimahsela chunglam rawngbawlna ngai phawt te chuan chunglam rawngbawlna a kan ngaih phawt chuan Krista hmangaihna nen hian kan ti thei ni tih hi kan hriat ka duh a, chu chu A tawp ber nan kan inpuih ve nan kan tarlang a ni. Ka lawm e.